Jiani chu jingchau ina kalin khuma thila lo chiara ani po aruma jiani ron lut chu makati hle a amut kornen chaw ron lut bok nen ahma adingin unau pa jingchau tia pan nain kumnga lai kanin ngai zong ve to a zan in hian I me chiani ka du ani ti in han nai jingchau chuan kian kha ngai to chuak thuta Jiani chu nam sunin chuak turin ati a Jiani po thin rim deuhin atlan chuak ta dai aruma le tin a thin rim hle a enge kha kian aya ka tlin lo na te shep ni ti in a thin rim khop mai lo ngai reng ro ti in jang tian shi ti chu a kola Jiani chuan an pui thiam ron chin jang tian shi chu va mu in a hne na chuan in rem siama va tuma a ple na pui turin ti chuan Jianin a hne na I account na million som nga ka lo thun to a chuan I hnai zo huna adang som nga ka lo thun li ang ati a kum nga liam ta a kian le jingcha unau nu thil ton te po kha an mani thil lo ti veki a lo ni a Jiani chuan jingcha wa nei theinan chuan eng po ti a in huam to mai si a an pui thiam la chuan poisa mai a lo du tok lo Jiani chu lo blackmail le tin I thil ti hi jingcha khan sha se enga nge anga yang che a lo ti a Jiani chuan eng thil chia ngei be se a han ti a ani chuan an pa nya om du na lo du lek hi ni in ti chuan Jiani chuan chu pui thiam chu amut puya ti chuan jingcha te chung ko chan chin te chu an thalak nen chuan a shil se la engei plan ni ta ang ati chuan pui thiam chuan ka shilang che ti in result chuan anin khule tabok jingchang no ron langin a hana chu damdo ina in entir turin local meka ken na mufu ta tlat mai ani hi horoscope le shil lok na ti vel ring mi ani a tun ma a adoi thiam ron na a kian hi an chung ko tan an chia angani alo ti sak to wangin adu lo hle boka chutia a mu ringot po chu poeti em2 a han kal le chia chu in chunga chang chuan kha pui thiam jautian shi khan putaron thetla a ahma a tak chuan ni khoshi lawin om pha nge a chutia a om chu a pi a kian chuan lo mu wata a boy pui ve ngal bok jangjau nu chu damdo ina khuma lo om to in a han har chu kathi teu hle mai a ron ti chuak kian po ron lutin a bil le kha vel ne na ron luta a han mu chu jangjau nu chuan lo vin ngal chiam maya nangma wanga wan dwaina kan to na sa sia hi ti in chutia a umte chu a pu ta vek maya kianin afa patana athil siam ei tura ken te po chu ati bovek maya a thin rim chuan kian po in sum thei to lo chuan avin let ve ta chiama chutia za lo taka ati chu do to bik lovin anne na chuan I damdo in bil ka pek sak zong te le ka fa patana arsa stew ka siam I pai bok zong nen hian aman min pelet vekang che ati ve a ani la chu alo thin rim tu kut tho mai atuma mahse chhuata thil bua kharapin atol thu a khuma avat lu phei hlau chuti anom ve lai tak chuan jingja waron thling ve man chi a anu avapan ngal ani la chuan he nu hian min namani ka thi hi poyati lo ti in lo hek suya doctor chuan anu chu chwa puin jingja chuan kian chu a hnaya nang hian enge tia in shata a han ti a ani po lawin soi thiama tumna a mahse a oi du si lawe nang hian ka thil soi engmai oi don chuang lawani ti ro tinge hetianga ka chungai om ti ina chapa jingja po chu ain thiam lo ve deu mahse kian chuan I khongai ka ngai lo ve ti ina kut chu aben thlak saka atlan chuak ngal dai jingja chuan tu emakolin enge anu chunga thil thleng ti a han zota ani chuan inu in entir tur in chunga changa potla wangin ni khoshe lawina oma kian in damdo in chunga shwain a enkol tirani ti in lo shil ta veka anu ron lu po chuan anu hne na chuan asoya itluk chan po kha thil bua hi ira wangani ti ro ati a anu po chuan soiwak ngai na ashelawe jingjau chu min kal san ro keima om ka du ani ti in a chap der vela jingjau chuan jawli room lam apana
pawna tang chuan enin an nu fa chuan an lo infiama an hlim ve hle jingzhao chu lut she in doctor lut tur hne na chuan a card pe in peturin a han ti a aron chwa ve le chuan doctor chuan anu medical bill le arsa stew man chia alak du thu aron shila ti wak ngaina a shelo hle jingzhao po chuan anu le jani po chu lo ho mekin achunga thil thleng vel te chu alo shila kha mi hring kyan kyan ka hmu wang ve kha ani van doina ka chunga khan a thlen ni ati a jani chuan ama wanga ni do nem ni alo ti der kwal vel mahse anu chuan nulutuke ifelma mani nang hi chu khanu kha kan tan an chhia ni ti in an ge ta chuan an luta pawna chuan asa zu pui khoi chu alo thi khong reng maya a han mu chu chap ngalin enge boite omzia ti in alaka nga anom pui ron chhuak ve ngale enge thil omzia tunge hetiang hian ti a han ti a anom pui chuan a sha lo thu le tun mai khan ala thasia ati a anu thin rim chuan ilo veng chhalo ni hi kal rang ro ti in a vin shepa anom puinu po chu rang takin alut ngal jani chuan he thil hi jangtian shi ti ani thei mai ngem ti in lo ngai to ve bok chutia asazu pui thia ngai ven lai chuan in chunga chang anom puinu in kapu ti ya a awan shia a man mo tak chuan an tlan lut ngal an zuk lu chuan apu chu chhuata alo tlureng to a tinge a han ti ya anom puinu chuan kalut kha ti hian alo om to ani ati jingzhao po aron thling ve a apu chu hospital lama an kalpui ngala operation theater lama an nam lut ngala an ril ru chu a ha hlum hle chutia ril ru ha taka anom lai chuan jani chuan pui thiam kha awa teksa chung thil te chu ati ani em a han ti mahse ani chuan ani lo thu in lo changa chuti lain jingzhao pate ya li ha ya aron kal ve a apo chan chen sha in ani hian an company chu nei phet alo tum ve a chutia apua omta ka chuan athi tura nga in li company chu akuta da alo tum chu ni in doctor ron chhuak chuan apu chu tuna chuan azia om to thu le stroke aneya aron har chhuak le kherangem ti an chan lo thu a shil hloma li hai chuan poiti mel dewa chong si in jingzhao chong khum tel box si chuan company chu ka kuta a om nge ngai ta ni hi ati vela jingzhao thin rim chuan a patia chu awa neka kapu po ala thi em lawa nang hian chu tiang lo soi re re su alo ti ve anu chuan alo khap ve boka li hai po jingzhao hne na ila shia ang ti in a kal chhuak ta ngal anu chuan jingzhao chu a patia chu tianga ti to lo tur chuan alo ti ve a chutia anin biak lai chuan ko la donga company lama boina om thu le kalwa tur chuan an lo ti a anu hne na chuan apu chu lo ngai ven tur ati in kalatum mahse jani chuan lo lungai du su kalo boy puyang helam chu alo ti ve boka akal nu chuan anu chuan an chunga chu tiang thil lo thleng ta chu kyan kyan wanga an chhia an dona ni arin thu chu alo soi li a jani chu aruk tak chuan alo hlim hle jawli po apian cham lo ni in aruma chuan no pangdam lo dang nen lom turin an lo oma an lo hlim hle chuti rualin jingzhao nu le jani chuan an room lam chu an lo pan ve meka anu chuan nang nu hian I shedon khop mai ti in a thin rim hle a kyan kyan te la chu hlim takin birthday la te sa in an lo oma an valu chuan nang ni hetiang hian nuam takin party te in lo neya ril ru ha tak kanom lain ti in cake te pain thil te chu ati chhia a kyan kyan chu a an khum ngek mai a fapa chuan chu tianga ti lo tur chuan a lo ti jani chuan a fapa hne na chuan inu hi ti in moi lo tak tak chuan a soya kyan kyan chuan chu tianga ti lo tur chuan a lo ti ve bok jingzhao nu chuan ron khoya tuma a fapa te khan khatin anu ti su tia ron chhana tum le chu thok le khata ni khoshi lawin om ta ringot kyan kyan hlau thong bok chuan doctor hne na chuan lo boi pui tur ati in ka fapa chunga thil chhalo thlenga ni vai chuan in chunga thil chhalo tak ta ti ve ang ati a anu chu anam tlu a
ani la chu alo chap vel jing chauh chu arun lut ve che bok nen kian chu thiam lo zo ka arun ngai le mya maya anu la chuan he nu hian min tha mai po a poisa lo ani hi alo ti vela jani poin alo soi ve bok mahse kian chuan zam map lowin a fapa chu an mani wangin ni khoshi lawa thu te alo soi ve a jing chauh chuan mahse hetiang hian kanu iti thei ti na ani hleinem kanu ani hi alo ti ve mahse ani chuan poi ka ti lo nangni hi enga tan ma ka ti lo che u ti in a chuak ngal maka anu ne na chuan tinge heta kian mutura ikal ti in a sota chan ngai na asha lo lain jani khan dot mangin alo bum zata anu po chuan a thu soi chu alo pom puya jing chauh chuan nangni hian thil thalo in ti ani chuan ka pui don ho lo chewania ti in a chwa san ve ngal afa pakya nga lo omin a khongai lutuk chu alo trapa arun harve che buk nen jawli chu kian po a thoveng ta sota afa pa te chuan anu kalen huna chuan keiman ka veng him tlat to ang che alo ti ve a kian lung chu ati chhezwal sau company lama po shareholders te chu li hai khan alo kawa apa unconscious a thu le a har le arin lo thu soin company chu akuta a theinan alama tang turin alo ti mahse anni ho chuan an lo ring lo hle maya ama ero chu lok na tam tak an nen a pek ve tur thu a soi ta ka chuan alama an chan tur thu chu an soya chutia an lo lai chuan jing chaw run thleng ve a patelin hai chulai chu a chhut na pe tin thongai ro kha imun ani lo li company na thok pakhat ve mai ni kha chuan shereng ro ke hi president kani a han ti a thinrim dewa thawin a pia chuan na va thu ve jing chauh chuan a assistant ne na chuan file chu dilin aron pe a anma a chuan a phara apu ne na an thil lo sign chu apu chu alo borel ni phot chuan an company chu ama kuta don alo ni a pate ne na chuan engma shil ani shan pa lo apu in arin tok lo em wangin chu wang chuan a hnuai thok te ne na po in ngai to chiang lo wa thutluk na siam lo turin ati hloma jing chauh chuan thilvel sha chian tumin meiche pakhat chu klapa awa mu a mahse ani chuan thil a soi that du lo awang chuan akal le ngal dai chuti lain kian le jawli te po an ina an lo ho ve to a an lo mu hil don mek an kongka ki krian sha ta wang chuan tunge ni theyang ti in a thau chhuaka tunge ti in wa jaw nangma em2 avati a thian pa kha emuti in mahse jing jaw lo ni in kani phyang sen lo kongka hi lo hong van ro alo ti lau deuh chung chuan na va hong ta nge kian chuan enge zan na he tai ron ti don ti in hole va tur chuan a ti a mahse ani chuan a inrin ma in avakis deuh thuta lo nam son vatin thin rim deuh hian a hau ngal ton na min za na chete tal nei ve ta che ti in mahse jing chauh chuan zam lo tak mai hian i thil tiam kha ila hlen re hleinem alo ti ve thung karwalin local ro ati chuan alo du lo na sa hle a ti ngai na chalo chuan jing chauh ne na chuan ka in chhung ani a min za ve deuh ro ati a ani la chuan nui deuh chungin i in mo tia en kwalin a in nei tupa avakola arun thleng deuh ngal mai a ne na chuan a in chu le chhon na dila sum tam tak pe ka in hwam awang chuan alo phal na samai kian chuan a in nei tupa ne na chuan chutianga an chunga ti lo turin alo ti a mahse ani chuan i zak na nge sum mu a har sa zia hi shero chuan zan ina in san chuak nga lang che u alo ti a za ngai na dilin zan in cha minom tir sham ro ati a mahse ani chuan ka thu ani to lawe ti ina kal san ta dai jing chauh chuan pan na in poisa in thilati theizia te chu a han shil le a chuan kian chu a du anga mai tur chuan a han ti alo du bik si law a thian pa ha kolin in a chang min na chuaka khonga in min lo lam theyangem awati a jing chauh chu alo thin rim hle jawli po kai thawin wau juan aron thleng ve che bok nen
engi thil omzia ati chuan thon thu sei takani nakina ka hrilang che ti in kalantuma jawli po chuan Mr. Chuan chu angai na in alo poma an hankal tur chu jingjaw khan lo dangin kian nen anin nya le a an thin rim le hle to kian ne na chuan if pa bone marrow transplant tu po kha ishilawani lom ni a han ti a ani la chuan nang ang miswal chu ani haulawang nang ve thong chuan ka ngen ngoi lai che po in min pui theilawani kha ti in lo chang ve a chuan pa po chuan jingjaw wan ama pe ka ni ti asoyang ti hlawin engma ngai thla ka ngai lo ka lang u alo ti ve se ka mahse jingjaw chuan arwala an kala ama an zui lawani chuan aujan company chu ati cha sak vek tur thu asoya kian chu aril ro boy kher mai aujan chuan boina omlawang karwalin local ro ti mahse chutianga ama wanga a chan pa twar tir ve chu du lawin afapa chu pot phein jingjaw hne na chuan ole irol chuan kan lo kalang engthil ma ti suang che ati a chan pa chuan lo soi boy dewa mahse kian chuan nilawe lo ti in nang ai ani hi a hausa a min en kol thei zo kang tun ma a min lo puina zong zonga khan kalom lu tukania ti in jingjaw chu an zui tange nge a inan va thlen chuan jiani alo oma alo chhon vela kian te chu felmel taka lo bia in local don ti kalo shelawa ati a jingjaw chuan kan ne na na thok turin anom to don ani alo ti a ani chuan guest room lian so kawa bo saya nge ati chuan angai lo storage room a khan umse atok ati a akal zui ngal jani chuan akal nu chuan kian ne na chuan engwangin nge in lo kala ati a ani chuan jingjaw khawa zot la ti nia alo ti ve boka a thin rim ve hle chanchin vel chu thin rim dewin jingjaw anu hne na alo va report a an pahnih chuan an thin rim dun hle a kian tinu fa chanchin chu chetak takin an soya anu chuan ti dan kan ngai to anga yani a han ti a jani chuan puithiam ro ni la a tha ang ati a anu lo pom zong takani bok nen ni e a tha ang naktu ka kan vakal ngal don ya alo ti sok soka atu ka lo ni a jani te pani chuan kha an puithiam thurwal pui jangtian shi khawa mu in jangjaw nu chuan puina avadila ani la chuan ifapa in nupui nei vat anga yani he an chia in ne na ta akyan vat theinan ti in chu in mau nu thar po chu in nei taka omani ati a anu chuan jani hi ani thei mayang a ti in han soya jani chuan nute chutiang te chu adik thei do nem ni jingjaw pon adu lawang alo ti mahse chutiang ngai to su ti in lo zila ole ati zui tabok a plan chu fu ati kher mai chutakara jingjaw anu chuan tuna chuan khami zak theilo te nu fa kha kan no chu anga yani ati zui tabok